mishing te hi kan dam chungin kan nung theiam kan thi to nuwa hian kan dadam le theiangem a chan na chu ai ani mithiam te chuan research na satak takin kumsang tel te meu kan dam theina turin an lo bei to thina ma se heyero thil thei rual lo ani ma se rom sa thren khat thi to nuwa lanung thei te anum tat tuntuma hian rom samak le danglam tak tak thi nuwa lo nung le te kanen hodon ani pariatna cockroach chukchu te hi an fein an tor achel ema zirmitna an rindan chuan nuclear war laya thil nung zinga dam kho chuak thei tura an ngai om chun anni chukchu te hi an lu bung mok ma se kar ni chung te me umai an lu tel lovin an nung thei tlat ma se ingkin nge an lu tel lovin zat zat an dam thei ti chu zona lian tak ani amma sabera chuan chukchu te hian mishwing te anglo le ramsadang te anglo takin thi an chhuah hnem lo ema hei hi chan lian ber pakhat ati thei ane chukchu te hi an makin andang lam ema boruak hiblu turin an lu an mamo velem lowa an taksa hian boruak lu le chhuah theina lai tur kwa an neya kar ni chung vel chu an lu tel lovin an lanung theya ma se kar ni nuwa chuan an choina tur ka an nei to miaw lo awangin ril tram tui haldang charin an thive thei ta thin ane pasarina chicken arte po he maktak mayin an lubun to nuwa an la tlan kualin an la lim zar zar theya he chan pakhat a om theya artal tu zir te po an ni ve thei an lu kan tan chum na lai zirin an nungin an nung lo thei bok ane arte he mishing te anglo takin an central nervous system he adang lambik ema an taksa peng thren khat te he an thluakin athunun ve tlat lo ane chuwang chuan an lu sang taka kan tan chum khan an luru nung ngailam dewa an cerebellum ti rolam thunun tu kan ti kha achiat ve lo awangin an lo la nung thei ta thin ane parukna octopus te hian central nervous system makdang lam tak mai an neya an taksa bung mok ma sela an lanung thei tat ani an taksa dang thunun tu sel then khat te he anomna adang lam bika hemi wang hian an taksa te bungin an thuak nen inzom tolo ma se an lo lanung le thei thin ani hemi wang hian kar tam fe chu an lanung thei ani pangana salamanders te he ila mer shet ngai lo mai thei an taksa tan bung po ni ila ability tha chung chuang tak mai an taksa bung thren khat ron siam rem zung thei turin theina maktang lam tak mai an nei ane special protein chakna dang lam tak an neya hemi wang hian an taksa tan bung huwa po an lo la nung le thei ta thin ane palina frog mithiam tena an mu chua makdang lam tak mai chu utok te he an hluak thi to nuwa po an lanung thei tlat he ane an lu tan bun lowa an hluak ila chuak ringot ani chuan an lo lanung le thei ti ilo shadon nia pathumna tho te hian chakna theina makdang lam tak mai an neya eng anga khowat kara po andam chuak thei tlat ane an taksa he nitam fe chu khalvekin da ta ila chumin huwa chuan tilum le ta ila ti chuan maktak mayen an lo pang ai le vek thei ani panina snake rul ta hian maktak mayen an lutan bung to nuwa po an na that thei cheti hi ilo shave to emle rul ta hian thilum na hria theina chak tak mai an biang le lama hian an neya chung mang chuan thil hla om an lo hre thei ta thin ani hemi wang hian da kar fe an thi to nuwa po an lo la detect thei ta thina hemi om zia chu an mani an lo la inveng theya an lo la chup thei tho che an lu tan bun mok nuwa thar tum ringot kha thil ti chi ni lo ti lo sedon nia pakhatna flatworms emo planarian kan ti te hi khovela thil nung om to zong zinga master of regeneration tia shiat lar om chun anni spider-man movie miang deuh khan
an taksa bung then khat te hi tan chumpo nei ila an no thang le zel the ani an taksalai taka hian tan chum mok ta ila an lulam hi an meya athang daya an meilam hi an luwa athang ve dai thung ani heng flatworms te hi ran nung mai ni lo khovela thil nung om zong zong zinga chuan thi theilo om chun anni